Thlirtute chibai ule. Kan KTP Conference meuh, General Conference meuh chuan sawi a hlawh hat hat khawp mai a, thil tam tak a awm a, tin sermon ropui tak tak te leh a sawi zui hlawh tak tak te pawh tam khang chu kan rawn sawi zui lem lo ang a, tunah hian video thenkhat kan en zuai anga chuan eng emaw sawi zui duh te ka nei a, chungte chu kan en zawh a ni aw. Video kan hmuh te ho kha kan hmuh theuh tawh ka ring a tun hemi ka rawn sawi hma ka rawn dah chhuah hma pawh hian internet ah hmun hrang hrang kan lo hmuh tawh fo ka ring a nimahsela tihian ka rawn sawi duh a ni sawisela a tam em em a KTP General Conference thlalak ah thlalak ringawt an a chilh thlalak ringawt an buaipui a hne awm a ninawm ti pawl an awm ah thlalak an post a pandal kawtah te photo booth ah te leh ah inchhungah te a lo nia hmun hrang hrangah an thlalak hi hneawm lutuk hetiang ah Christian ah a phawp vuakah an tal ti ringawt rilru a awm khan lo awm a ni tin an lam danah ringawt pawh ah hu ho in an han lam ho a worship dance te an han nei a tikhan hu ho in ah action song nen an han bei te kha lo ngaihmawh em em lo helh em em ah lo sawi chhe ngar ngar pawl tam tak an awm a tin ah Lam tuarah te pawh lam style deuh deuh an lo awm a ni thian tun te pawh khang te pawh ah nuam ti em em in an lam a khang te pawh lo sawi chhe pawl an awm a ni ah chu chu chung ho zawng zawng chu ti hian ka chhanna ni sela ah hei hi a lo hre turin kan duh a kan sawi duh nghal bawk a lam chungchang hi kan sawi hmasa ber ang a lam tuala lam chungchangah hian mi in ah mawng ti sawiin ah sexy tak takin mipa hip tak tak tur pawn an lam a. Engvangin nge Pathian fak chuan tenawm taka khatianga inbawh thuah leh a nula leh tlangval tenawm taka hur her zawng an lam a nih loh chuan engvangin nge khatia hlim taka thalai a engang pawn lo lam se a rau kher a ngai lo Pathian faka an lam a hlim taka an lam a nuam ti taka an lam a nih chuan chu tluka hlu chu enge awm chuang Pathian fakna an duhna rilru zawk kha kha tluka hlu kha khawvelah ah Pathian fak nan chuan a awm chuang lo tih kha ka rawn sawi duh a ni. Tenawm takin an lam lo a, hlim takin, nuam ti takin lam tualah Pathian fakin an lam. Chu chu ah a pawina reng reng a awm lo, thil tha lutuk zawk a ni intih hmuh theih la hlim takin Pathian hi fak teh ang u tih kha ka sawi duh a. Tin a pahnihna atan chuan ah action song nena lam chungchang a huau huau ringawt a phaw vuak ringawt tiin kan buaipui a, ka kan rawn sawi sel a kan buaipui tak kan sawi sel a ah. Kha thil kha a phaw vuak ringawt a ni lo. Thalai te hi boring uap cherh churh in hmuam up ṭut a Pathian fak tur an ni lo tih hriat tur. Pathian hi a uap lutuk, kulmuk lutuk thaw thei mang lo a biak tur a ni lo. Hlim taka biak tur. Pathian faka lam lawp lawp a, hlim taka nui sang chunga kan thiam chitin reng nen mawi tak taka lam a, a rual thup Thu pakhat i zat a tha lai lam te kha thil hmuhnawm leh thil ropui tak a ni. Tin khawmpui chungchang kan sawi sel a, thlalak chungchang kan sawi sel a, a huau huau ringawt hi kan lawm a, chuti kha ti a tha lo ve kan ti. Tin, thian dun, dawnfawh ei dun maw a hman thlak tia comment te sawi sel te ka hre nual a ni, an tam a ni, an kal zawn rei ve bawk a. Heti hian kan sawi leh ang e. Kum hnih danah khawmpui ni li vel aw a awm a, ni li ni thum vel aw a awm a. Kum hnih dana ni li vel hman hi thil har a ni lo, eng hnathawk tan eng ti mi tan pawh hian thil har a ni lo a, thil buaithlak a ni lo, chu chu ka sawi duh. Kum hnih dana ni li vel hman hi a awl lutuk, mi tum tak tak tan chuan a bak thil Tihna hun kan ngah lutuk a, hemi lo pawh hemi lo a, rilru chenna leh hman tak takna hi kan ngah lutuk tu pawhin Mizoramah chuan kan ni vek a, heti em em a buai over anga awm bik hi tumah kan awm ngai lo. Tin, Thalai te an kal khawm kan lo helh em em khawmpui chungchang te pawh vai ho te Hindu ho kan ti eng e Hindu ho te pawn Kumbh Mela an nei a space atanga lang thei khawpin mipui an pung khawm thin a ni. Khawvel lei lung pian hmang ti thlalak ti danglam bawi khawpin mipui an pung khawm thin a, world record te an siam a, turu lutukin an siam a. Tin, Muslim ho lo ni se Mecca an pung khawm a, an ni ropuia an an ni pawimawh a, an pung khawm a, khawvel huap khawp a lar in an awm. Kristian ten hetiang anga pun khawmna hi kan nei ve lo. Chuvang chuan Mizo Kristian thalai heti zat mai a huho a, mi sing tel kan pungkhawm thei thil ropui lutuk a ni. Ahh Kristianna avanga pungkhawm, Isua avanga pungkhawm, ahh Pathian hnathawh avanga pungkhawm kan nih hi a ropui lutuk tih hriat tur. Hei hi sawi chhiat phal chi ni lo a, sim chi pawh ni lo a, thulh chi pawh ni lo. Ahh ringlo mi kan tih zawk milem bia kan tih te leh Ahh sakhaw dang bia te pawn heti khawpa ropuia an thil tih ropui leh an khawmpui an hman ang thei nih chuan keini Kristian ringtu te zawk phei chuan a ai ropui leh a aia lian tham zawk hian kan buatsaih sauh sauh zawk hi a ngai niin ka hria a ni. Ahh tin thlalak te pawh a pawimawh tunlaiah thlalak mawlh mawlh tur a pawimawh lutuk a post mawlh mawlh tur kan that lai kan that lai hi kan kan that lai kan hman dan hi kan dah chang a. Nakin zela kan en a hmuhnawm tur a ni tih kan hriat a ngai. Inthlahrung reng reng suh u tiin ka rawn chah duh cheu kan thalai, ka thalai puite. Hetianga kal thei nih te hi a hlu lutuk. Nili, ni hnih, ni khat pawh hun pe thei. Ah hetiang khawmpui avanga hun kan pek Pathian va Pathian ah thu ngaihthlak duhna leh Pathian faka zai leh lam duhna avanga ni hnih emaw nili emaw pawh ni se Hun kan phe thei a hlu lutuk a ropui lutuk. Chuvang chuanin thlalak pho chhuah te zak lo ang u, pho chhuak mawlh mawlh ang u tiin ka rawn chah leh lawm lawm duh cheu ni e. Zevai chungah lawmthu ka sawi e.